atena athakania anti ang deuh khan antet anga en ngot chi po anni chi hlom lawa tun tuma hian khovela ran nung insect la om ber ber te kanen hodon ani ama sabera chuan bullet end khovela ran nung se na ber ti hiala an soithin bullet end in se tir hi tu maina kan du lo tur ani ome central le south america bor vela khuan a cheng ber thina heng fang mir te hi horminga vento cutro tia soitapo anni thina om zia ber chu 24 hour n ti ni in dakar samhni le pari chung fang mir ti na ani a ase nuwa ni khatpum hlum top anat thin wanga he ming hi phuasak anni inchi khat vel laka seisi hian silai ka angdeu thowa na a ase thei hi thilmak tak po ani a heti ang fang mir hi ram nuaya nungcha tale mihring te po hian an ne lo le thina nima sela nammol then khat ve thung ero chuan in thoina angdeu hian he fang mir hi an lo mang ve thunga mipa rol thar tan tir lo tlangwal chho tur te chu heti ang fang mir manga siam kutkor hi buntir thin an ni a minute somvel an bun nge nge angai thina ni kho shelawa tluzui ta te po an omnok reng bok ani atang te phei chuan voi khat mai ni lawin voi khat ai tam te po an bun tir thin boka nima sela a hnu zela an taksa a heng fang mir se na hian ngong ani lem lo ni a hriat ani Japanese giant hornet khuai kol tak le ram hau pena tak mai ani a azugat em awang hian mi da hriat lar ani bok Asian hornet kan ti tenen hian species pakhat an ni a nima sela an u naute a ero hi chuan an lian zawk le thunga atlang puin ni khata khoiwa somnga vel zet mai a ei thina khoiwa bu alu chi tum phei chuan khoiwa som level hi minute khat chungin a that man thin ani mihring tan po ala om thei hle a azu hian tur apai tela chu chuan red blood cells lama ngong nein allergy nei te phei chuan an ti pha fo reng ani Japan rama hian kumtin mi som thuma tanga som level z hetiang Japanese giant hornet zuk awang hian an boral thina mi sang telin damdo in an pan pha bok hetiang khuai hian thil thlum lam le zurim nam lam hi an bom du deuh bika ran emo mihring emo tlan an mu chuan au hoin an tavat thina an zuk ron ta thin ani Japan le China ram vela te phei chuan sarkar malak na in hetiang khuai bu then khat hi an ti che hial ani fleece middle age sun lai vel phei khan chuan black death ti te po in an lo soi thina thina po a thlen hnem mal mal hle reng ani thisen dotin natna a the dar chak hle puka a taksa aya let za somnga zeta thui a per theya ram sadang atangin ram sadang a petek kwal vel ta thin ani an taksa rina le sompanga vel zet thisen ni tin ado thin boka middle age sun lai khan voi khat chu hetiang wi hli chi khat hian sazu atangin napna la om tak mai aput dar awangin khopum deuh tho an boral hial ani hetiang wi hli hian bacteria chi khat atlengtela he hian a hlau omna atizual hle boka tuna po hian hetiang wi hli hi la om ve tho ma sela damdoi a that to mai ba ka kan lo changkang chho zela a hlau omna tlemin anep ta tial tial deuh ani tuti chung chuan tuma in wihli kai ero kan du chuang om lawe nikhata tui somnga vel zet anei thei ani tarantula hawkwhips ran nung se na te na a sang ber palina chu he tarantula hawkwhips hi ani a tarantula hawkwhips hi chingchip lian tarantula ral ani a he azuk na tak mai hi tarantula thanan mai ba ka sawa le liking velina anlo eitur ama lo inven himna ani boka an soidan chuan azuk nat zong hi current voltage sang takina minman tluk zet hian ana ani anti azuk nat ema wang hian ni ko shelawa phana tham ani a nima sela minute thum vel chau ana hi a oma minute thum nu vela ero chuan adam vek thung ani tarantula chingchipte azuk ve thung ero hi chuan ana mai nilawin an zeng tel ta thina ti chuan atui pai chu tarantula chuan azatui ta thina an no chuan tarantula chu chowatan an ring chho ta thin ani botfly he bloodfly hi mihring ta chunga a thil ti thin awang hian arap om hle a mihring vun chunga chuan ano chu a selen tir ta thin ani he thil ti tur hian bloodfly hian thosi aman phota chu thosi a chuan atui chu ada ta a
ti chuan thosi chuan mihring te a se vele a tui chu vun kar a chuan a lut ta thin ani vun chung a chuan a lo thang lian ta thina a lo len de nu phei chuan a rap omin mihring te taksa a po na a thlen thei viau thin ani Dima sela hetiang botfly mihring te taksa a tui thin ero hi chu chikhat chauh an oma South America borvela khuan an cheng ber thin ani Killer Bees he South America rama siam khoi pakhat Killer Bees an ti hi a hming atang ringot po hian anel amlo sa to ve hrim hrima khoiwa pangai a in azuk ero anatna atamlo hle na chungin a kol em awang le a huwa an zuk vak thin awang hian an hlau om hle thunga a chang ta phei chuan khoi zong zong chuan an bu thu asan vekin an mitum chu an zuk ron ta thina mihring te po an zuk hlum fo reng ani hetiang Killer Bees te hi mihring te siam danglam an ni a kumsang khazakua somnga borvel khan South America khoiwa te le European khoiwa te chu crossbreed in thapol tier anita a South America rama thale zuala khuai an khoi theina na ruwa man ani a nima sela kumsang khazakua somnga le pasari khan heng khoi chen khatte hi ram hnuaya chu azalen anita a ahmuna lo omsa khoi te nena anin thapol thei bok awangin South America rama hian an pung chak ta hle ani van doi thlak takin an kol em bok The Assassin Caterpillar pangang hrim hrim hi chu a hlau chi kan ni te ani lo phei chuan ran nung hlau om an soi zinga soitel tura kan rim po ani chi alo me theya nima sela tuna a hming kan soi rengot atang po hian Assassin Caterpillar hi han ngai ne ngot chi ero ani chi alo mel hetiang pangang te hian an hmula hian in vena tur hling an nei tam hle a mihring taksa nena a in to chi khan chu hling chuan a chhun tlang ta zok thin ani chu chuan anti clothing agent mihring ta taksa a chiu lutin a hna tho ber chu thisen khar in siam tur kha adang ta thina internal bleeding te siamin thina hial po a thlen fo ani sia fu hetiang fanghmir hi driver ends te po ti in ming rang phua sak ani a movie vela te po kan lo moto thin mai theya movie vela kan hmu thin ang em hi chuan an hlau om chi lo na chungin ataka po hian an duai chuang ha ulo ani fanghmir rol matadoi somnga vel chita tamte anin zui thina ranung te naw an kalkonga lo om te chu an ei fai ta duak thina ranung te naw pangang lai king uchok le an ei om chi an kalkonga lo om kha chu manin an ei fai ta duak thin ani hetiang driver ends lalnu hian thlakhat chung zetin tui nuai som zet atui man thin bok ani kissing bugs ming atang hi chuan hlau om mel vak lo ma sela han kis vengot chi ero ani chi alo a than chu an ni hian mihring te a chagas natna an ti chu an thlen thei thin wang ani a kissing bugs te hian zan lama thisen an dot ber thina chumi rual chuan an na ken chu an hnu chia tel ta bok thin ani mit le mui borvel taksano lai le thisen zam nai deuh te hi an du ber lai ani a poisa thir aya lian hret nei in mun lum lama an cheng ber boka chigas natna an ti hi stage ni a omin stage masa zoka chuan khosik luna le luak te in na a thok bera stage 2 zok hi hlo om zok le akai za a samthum velina an vei zui thin ani a chu chuan thisen zam le lunglam te khoin thina hial po a thlen thei thin ani a to ber na tan chuan thosi hi chu kan mer hriat tlangin arin om khovela ran nung thina thlen hnem ber ani awangin a hlau om ber chu ani deuh mai ome anin om ber pol nen kan hriat angin thosi atang hian natna in kai chhon thei mihringa atam hle a yellow fever kan ti te mai ba ka tunlaya lar em dengue te le malaria thleng hian heng thosi atang hian mihring tia kan kaya thina tam tak a thlen zui thin boka damdawi in le in kol na tha omlo na hmuna an hlau om ber le zuala kan hriat angin apa ta hi chuan pangpar zu an dot ber thina anu zo hian mihring te an se ve thung ani an taksa rina le thum vel zetin thisen te an dot theya kan taksa ina carbon dioxide kan thok chu atang le kan taksa lumna atang hian kan amna an chat thei bok ani kumtin mi makta duai chuang malaria awang hian an na boral zi ani
ole kha tun chuma ranung hlo om kanin ho theite an ni a en tu te chunga lom thu ka se